June, Bungngana, Ziaktu Ngaihzuali Sailo. Muangchangin ka fawhna chu ka thlah a, a sam chauh ni lo, a thawmhnaw huh a thawmhnaw hak huh vek chunga a taksa a bet thler te chuan a ti lang sexy ngawih ngawih. Ka mamawh che, ka ti leh sap a. Ka kalsan lovang che, a ti let ve sap. A thusawiina min tih chak phah zia a hrethiam kher lovang. Mahse ka hlim zia chu sawi duah lo mah ila ka mitmengah a lang vek a, kal tir mai phal lo chuan ka awmah ka kuah bei leh vawng vawng phawt. Mahse a vawt tih avanga a taksa khur der der ka hriat takah chuan a vawt em ka ti ta a. Nui lui tih hriat takin a bu nghal dat a. I lut phawt mai dawn mi? I nu in min hmuh chuan ka sawi zo hman lo. Aw ni tak ka lut phawt ang aw a lo ti ta vat a. La thlahlel viau mah ila ka kal tir phawt a ngai a ni. Sawi dun tur tam tak kan la nei a nia aw ka tih chuan ka hmuiah a rawn chuk zauh a. Ka hria lawm tih sap pahin a nihliap a tuitling pam chu a la a. Nuihza tih hriat taka min rawn en lehin nihliap chu a zip a. In lam pan chuan hmanhmawh hauh lovin min kalsan ta a. A nihliap rawn ken chuan tangkaina a nei tlem hle mai tih ngaihtuahna ka nei zui vawng vawng. Ina a luh dawn chuan a ban rawn vai lehin kei pawhin ka lo chhawn vat a, inchhungah chuan min luhsan ta a. Ka khua a har nghal vawng vawng ni berin ka hria. Ka taksa pawh a lo vawt thler tawh a, motor ah chuan lutin thaw ka la vang vang a. Reilo te chhung atan pawha ka harsatna ka theihnghilh chu ka nuam huai thei. Motor a ka rawmbawl chu ban nghalin inhruk ka tum ngial na a, ka thawmhnaw zawng zawng nena ka huh avang chuan awm a ti nuam viau lo. Engpawh ni se inah haw phawt ila a tha ang. Ka phone chu ka hmet eng zauh a, dar hnih a lo pel fel der tawh. Tichuan in lam panin ka inkhalh chhuak ta nghal a. In ka thlen chuan light a lo in off vek tawh a, thawm dim ru deuh taka ka pindan luh ka tum chu thut pindanah ka nau a lo la thu reng chu niin thim zingah leh nghal min ti phu ṭhel a ni. I la meng elaw ka tih chuan ka lo nghak che tih leh thaw pah a light on a rual a, va inti hul rawh chhuat chu ka lo hru mai ang a ti a, ka kalna hnu chu ka en let a ka lo ti huh phung a. Tuna ka dinna zawn phei chu huh nasa tak a ni. Ka thawmhnaw atang chuan tui a far tlawk tlawk a, Ka lawm e aw tih pahin ka pindanah ka lut nghal. Ka inphelh sawk sawk a, towel chuan inhruhul vat vatin ka intuam hlun a. Bathroom-a tui lumna chu ka on nghal a. Khumah thut pah chuan ngaihtuahna ngaihtuahna kawm ka chhunzawm leh tan ta. Ka nau chu ka zah tak zet. Chutih rual chuan kan bula a awm lai a ni te chu ka lawm tho bawk si. Ka phone chu ka ban vat a, Rinsangkimi chu Facebook ah ka zawng ta nghal a. Ka phone call a pick up duh miau lo avang chuan tih dan dang dap a ngai tlat a ni. Mahse Rinsangkimi Facebook account reng reng ka zawng hmu zo ta hauh lo mai. WhatsApp ah ka lut leh a, min rawn be vat rawh tih message thawn leh in a hma ang bawkin message chu a tlang leh thei chuang lo. He nu hi eng chu nge maw a hriat le? Sakte message ka dawng chuang lo bawk a tiin ka WhatsApp message dawn dang chu check en ah pawh ka en lo. Zawhna ngai hlir ka dawng dawn tih ka hria a, chhana pek vek ka ba pawhin ka hre nek lo ve. Ka tui chhuan a sat tak avang chuan bathroom ah lutin tui sa ver vur chuan ka inleih puat puat a, ka dam phah sawng sawngin ka hria. Ka inbual zo chu ka mu nghal hmak a, hetiang thil ka chunga a thlen hnu hian mumal takin ka la tawngtai lo a ni tih ka hre chhuak a, chutih rual chuan ka tawngtai tlem hle thin a ni tih pawh ka inhre chhuak nghal. Zan mut dawna tawngtai lova mut tak mai lah ka ngah. Ka chauh vang emaw ni lovin inthlah dah vang leh ngaihpawimawh loh vang a ni tih chu ka ngaihtuah a. Ka khumah chuan thu chhuak lehin Pathian hnenah tih tak zeta ngaihdam dilna leh min hruai tawhna zawng zawnga lawmthu sawina te ka nei a. Ka tun dinhmuna amah puihna dilin rem min ruatsak te pawm thiam turin ka dil nghal bawk a. Ka tawngtai zo chu ka inngaihbel vang pawh ni hauh lovin ka zang deuh hawk thei hial a ni. Kum kumina tih tak zeta ka tawngtai hmasak ber a ni ta ve ang. Tichuan ka insiam rem sawt sawt a, ka muhil nghal ta daih a. Zing ka thawh chuan ka phone ka ban hmasa ber a, rilru fim deuh zawkin ka phone chu ka check a, ka message dawn ka la chhiar si loh te pawh engtia video chu leak out thei nge a nih ka hriat bik loh thuin tha tak chuan ka reply ta hlawm a. Thian hnai vai tak tak leh ka hriat chian te bak ka hrilh lo. Ka hriat ngai pawh ni lem lo leh WhatsApp group vel atanga min hria. Min rawn be ta ringawt ho erawh ka reply buai duh ta lo va. A hunah chuan thil thlen dan kan la hre mai ang. Police a report mai chi a ni em tih te thleng chuan ka ngaihtuah a. Mahse thil chiang hriat phawt tha a ka hriat avangin leh Police a ka report a thil thleng thei tur te ka ngaihtuah avangin ngawih chu tha rihin ka hria a ni. Buia, a tih ruala ka nu rawn lut chu ka hmuh chuan ka pindan ka kal lo tih ka hre chiah. Enge i an, dawrah i kal peih dawn em? Chaw ei ka peih ṭhep tawh a, ka nu chuan a tih chhunzawm zung zung a. Aw, kal dawn, ka zia lutuk, kan inphih fai anga ka rawn phei ang, ka tih takah chuan ka nu chuan ka pindan a chhuahsan a. Kei pawh tho chhuak ve vatin inphih fai tur chuan bathroom lam ka pan ta nghal a. Choka a ka phei chuan ka nu ka hmu mai lo va, Zambui chuan chaw ei a lo siam mek a. U, i duh rih loh, i duh chuan kal rih lo la, inah te la awm la, a lo ti vat a. Min ngaihtuah tih ka hria. A pawi lo, tih ngaihna awm tawh chuang lo va, hetia awm reng chu a dik lo, ka tih chuan, A nih Saktei kha, a lo ti vat a. Umm, a ni chu a tha, kan tha e, ka tih chuan hahdam huai hmel a pu. Sangkimi chu a tih leh mek lai chuan ka nu leh Buia an rawn inpawm lut a, engmah kan sawi zawm ta lo. Chaw kan ei lai chuan ka nu leh pa chuan engmah kan boruak hre ve hek lo. Hun dang ang bawkin an titi pah leh mawlh mawlh a. Zambui pawhin Buia a zia awm thu te a lo sawi ve bawk. In check up leh hun thleng an awm law an awm law law tur thu a sawi erawh kei aiin ka nu a lo lawm zawk. Dawr ka thlen rual rual chuan ka office ah lut tlang nghal daihin tukin lama Saktei message engmah ka dawn loh avang chuan ka call ta vat a. Mahse min chhangtu reng a awm lo. Nizan lamah kha chuan kan tha ta viau si a, ani hi ngaihtuahna hran neiin ka lakah a thinrim leh viau tawh a ni zawk angem le ka ti rilru nuah nuah a. Ka call nawn leh a, mahse a la thei ta chuang lo. Duh lo viau mah ila Pi Remi chu ka be ta ringawt a. Mahse, Saktei chu tukin khawvar atanga a khua a sik hluah thu leh dawrah pawh a kal peih loh thu te a rawn sawi ta a. Pawi ka tih rualin a dam loh vanga phone la thei lo a nih ka ring. Ka hahdam leh ta deuh. Kan inbiak zawh hnu lawk chuan Chhantea a lo lut a. Kan client te hnen atanga complaint leh thil danglam thleng te a awm em? Ka lo ti nghal vat. Awm hran lo, lehlamah chuan nangmahni chauh lo pawh tun hnai hi sex video leak out hi hmuh tur a awm leh thin a. Ngaihkhatah kan ngai deuh tawh ni berin ka hria, nangmah i tha em? A ti zung zung a. Nia aw, kei chu ka tha, Sangkimi ka be thei miah lova. Engtia leak out thei nge a nih ka hre lo. A tir kha chuan ka thinrim khan an ina va luh chilh mai ka tum kha a nia. Mahse amah ber biak theih bawk si lo leh hmuh theiha awm loh vang hi nge ni dawn ni? En liam vel mai mai tur em maw ni te ka ti leh tawh. Rilru chu a buai ve duh khawp mai ka tih chuan a lo bu deuh nghat nghat a. Nia mahse a tih mek lai chuan Maduin kawngka rawn kik kauh kauhin Nestea nge coffee a rawn ti a, a ngai tiin ka lo chhang vat a. Coffee ka duh ve thung Chhantea'n a lo ti ve vat bawk. Maduhi kal liam hnu chuan Chuan sawi ka tum chu thil awm dan hriat tum ve leh hrim hrim la. Nangni pawh hetiang hian a hun laiin a darh vak a ni mai a. Mahse tu khawkha mahin an chip rei leh peih chuang lovang. Lo ngai reng mah rawh, nakin lawkah video dang a rawn darh leh mai ang, a tih chhunzawm leh a. Nia, hriat chu a tha ve hrim hrim tak ang, ka tih chhunzawm zat bawk. Maduin coffee leh Nestea a rawn ken luh takah chuan titi dang kan vawrh ta a. Kan inzawh hnu chuan, Aw le, ka va phei phawt teh ang. Nava te hoin min lo nghak leh tawh ang, tih pah chuan a tho ta hluai a. A chhuah hma chuan, A reng rengah ka rin aiin a ti hman chauh a. Chhuak mai teh i sawi tum ka hria nia aw, ka lo ti vat. Enge, chu pawh ni reng reng che, ka beisei i pha ka ti tal ang, nui huah huah chung chuan a ti leh a. Chhuak vat lah anih chu tenawm hlek suh ka ti a. A thusawi tum leh awmzia ka man lutuk mah mah. Za zeta nui chhuak hak hak hakin ka office chu ka chhuah a chhuahsan ve ta hram a. Ka nuih a za ve tho va, zah nen thinrim thei pawh a ni chiah lo. I muhil ami, i harh hunah i peih chuan min lo call rawh aw tih message chu Saktei ka thawn vat a. Nichin khan ka biak tum laia Chhantea a rawn luh vang vek. Mahse ka message thawnna pawh a la rei lo, Saktei call chu ka dawng vat a. I dam lo maw? ka ti dam dap a. Umm, engtin nge i hriat? a ti zawi sap. I nu ka bia a, tunah i ngei an ka ti leh vat a. A khawsik reh laia a mut thilh thu leh a khawsik awm leh tan thu chu min hrilh a. Chawi ei pe em? ka tih chuan zing lama a nu ruala a ei thu chu a sawi a. A nuam lo hle tih a aw atang A aw ka atanga ka hriat avang chuan ka awm a nuam lo ve dawn ringawtin ka hria. Ka lo tlawh vat ang che, ei chak i nei em? tia ka zawh chuan Sanpiau sa ver vawr leh chocolate a ti vat a. Ka rilru te te chuan a va inrem lo fahran ve aw ka ti nuah nuah a. Mahse ka lei chak tur thu ka hrilh ta tho. Ka kal vat tur thu ka hrilh hnu chuan phone chu kan dah ta a. Chhante, ka haw chan mai dawn che u tih tur ka la nei bawk sia tiin Chhante chu ka hrilh a. Dar khat a rik dawn hnaih tawh avang chuan Sakte a ril aṭam ka hlau ve tawh bawk nen dawr chu ka chhuahsan a. Sanpiau zawrhna dang ka hriat mai loh avangin Zion Street lamah chhuk thla tlangin step sira Sanpiau an zawrhna dawr lun zetah chuan ka pek tir ve ta a. Tichuan kan dawr hel zawngin Millennium hnuaia parking lot lam chu ka pan vat a. Motor la chhuakin Saktei te in chu ka pan ta vat. Damdawi leh chocolate lian chu kawng lakah leiin Saktei te in ka va thlen ka va thlen a, a dar zat ka en chuan hun hmang rei lo ka inti kher mai. Kawngka chu ka kik dat dat a, chhangtu an awm mai lo. Hawn chhin tum chuan ka pawt ta ringawt a, a lo inhawng ve mai bawk. Choka ah chuan tumah an lo awm lo va. Saktei pindan chu pan vatin ka va lut chu khumah chuan a lo mu hlun a. Ka va hnaih deuh takah chuan a muhil a ni tih ka hre thei. A pang kan khawih chu a lo sa vur mai a. Ka thil lei sak chu a khum bul dawhkanah ka dahin a harh hun nghakin khum mawngah chuan ka thu ta reng a. Darkar chan ve vel lai chu ka thu tawh ang. Saktei mu chu a rawn rum chuah chuah a. A khum bul dawhkana tui bottle chu a ban tih ka hmuh takah chuan tho vatin tui bottle chu ka lo pe vat a. Chutah chiang zeta min enin, I lo thleng tawh maw? a ti sap a. Tui chu a inchhunzawm nghal. A inzawh chuan a chal ka dawm vat a. I va la sa ve, damdawi engtik nge ei hnuhnun ber? ka tih chuan kan inbiak hnu lawkah a ei thu a sawi a. Ka damdawi lei chu phawrhin, Hei hi ka lo lei tel a, i thu peih em? ka tih chuan, Umm, a ti vat a. A lukham chu nghenchhanah hmangin a rawn thu chhuak a. Damdawi chu a ei leh ta a. Sanpiau hi ka va ti lum dawn em? I ril a ṭam tawh em? ka tih chuan a khum bul chu a en vat a, min rawn en leh a, a nui ta sak a. Plate ah min va bun sak la, hei a la lum alawm a tih takah chuan ka tho vat a, an choka lam ka pan ta nghal a. A ei tur tui tih hmel taka a ei zawh tak hnu chuan a tui lutuk, ka ei tum dan ang chiah in ka ei a ti a, a nui ver ver. Keipawh ka lo lawm ve veng veng mai. Thil i ei tawh em? min tih takah chuan engmah ka la ei lo tih ka hre chhuak. Tinge engmah ka inlei ve loh le? Ka la ei miah lo ka tih chuan a rum ang reng taka min en pahin a hahthlak thei, i ei tur pawh i rawn lei ve na nge sawi tur alawm, Sanpiau lah kha ka ei zo vek bawk si. Inthiam lo leh min hau ti tih chung chuan a ti vei hmak hmak a. Ka ril a ṭam loh vang aniang, nuih tlawn ti tih pah a ka ti chu a nuih pawh a za ve lo aniang. Kha, thinrim suh, i sa ropui si, i phit dut dut palh ang, ka tih chuan, Suala, tih pahin a mu rem a, puan a chhin hlun a, lehlam min hawi chhan hmak. Chutia a tih tauh reng takah chuan, Ka haw dawn asin, ka ti a, tul lo, a ti leh hmuk lawi a, a che duh chuang thak lo. Ka kal ania, ka ti leh a. I ninawm a vawt si rawn mu ve rawh, a ti chu. Che aw, rang zeta ka tih chuan a ngai lo, a ti leh bawk si. I sual em mai ka haw dawn, ka tih takah chuan a rawn thu chhuak leh hluai a. A la hma em hi, a ti deuh bawi bawi a. Tak taka, i mut duh ka ring a, i mut a chhuak em, khawi maw? tih pah chuan a chal chu ka va dawm vat a. I pangsa lutuk a zia a nih hi, damdawi i ei zawh a thil lum i ei vang kha a nih dawn hi, ka ti a. Chutah ka thil sawi zawm lo zetin nizana i sawi kha sawi leh teh, a ti ta a. Engmaw? ka ti vat. Engmaw? Ka hmangaih che tih kha maw? A ho mai mai, a zahthlak, ka ti fiam a. Humm, tih leh a hmui tih sawi a rual nghal. Ka fiam mah mah ang tih ka hlau leh ta deuh bawk nen. A biang tawn tawnah chuan ka vuan a, chiang kilh kawlh a mit a enin, Ka hmangaih che, duhawm nu, tih sap pah a a chal a fawh zeuh chu ka rual nghal a. A lai leh si chu a kun ngul ringawt. A che sawn mai loh avang leh a ngawih tak rengah chuan, Hey, tinge, i duh loh zawng ka sawi mi? ka ti ta vat reng a. I ngaihzawng hlui kha i la hmangaih em? a ti ta heu mai. Ka beisei loh deuh zawhna ka dawn takah chuan ka hamhaih tep a. Mahse, teuh lo mai. Keimah engmah danglamna min thlen tawh miah lo bawk, tiin ka chhang vat a. A that chu a lo ti zawi sap. Tinge min zawh teh thut a? ka tih chuan a hriat chak thu a sawi ringawt a. Bawihte, pawi ka ti lutuk a nia aw, tunah pawh keimah vangin i damlo leh zel bawk sia. Pawi ka ti lutuk. Amah kuah pah chuan ka ti a. Mahse engmah a sawi tawh lo. A damdawiin a chhawk chhung chuan kan titi ve bawrh bawrh a. A nu rawn haw hnaih ka rin tak avang chuan a zia deuh tho avangin ka haw san ta a. Zan lama ka tlawh leh ngei tur thu ka chah thlap. Ka sawi lawk ang ngeiin ka leng leh ta reng bawk a. Mahse ka leng rei lo, a khawsik a awm avang leh a tlun deuh lek lek avang chuan a nuin a buaipui a. Buaipui chakin duat chak viau mah ila han tih chiam kha ka tan a rem rih viau bawk si lo va. Damdawi ina kal mai ka tih pawhin Saktei zawkin a duh tlat lo. Ka tha mai ang a ti deuh tlat. In ka thlen hnu pawh chuan biak chak viau mah ila min rawn biak loh chuan a mutthilh lai te ni ta se ka ti harh mai mai dawn si a. Ka nu leh pa leh Zambawi an lo la meng thap bawk nen TV te chu kan en ho ta reng a. Hun a ral zel a, kan video avanga boruak awm deuh hat pawhin sawi a hlawh tawh lem lo. Ka nu leh pa in engmah an hre ta lo chu ka lawm a. Saktei nu in engmah a hre lo te hlei hlei chu ka lawm. Amah Saktei pawh a dam var tawh a. Khatiang thil kan inkar a thlen hnuah leh ka hmangaih a ni tih ka hrilh hnuah khan thil hi a danglam riau maiin ka hre nghe nghe. A hma zawng aiin kan inpawh a, kan inthlahlel ngawih ngawih tawh mai a ni. Chutih rual chuan min hmangaih thu a sawi hun ka ngaichang reng a, a inpeih hunah min hmangaih a ni tih a la sawi ve ngei pawh ka ring. Mam, i lo haw tawh maw? Englo, naktuk kha Bawia check up leh hun kha a nia, min kalpui turah ka ngai ve leh ringawt mai che asin. In ka thlen rual rual chuan Zambawi chuan a lo ti vat a, Kan kal anga a ni mai lawm, tiraw Bawihpui? tih pah a Bawia ka pum kang lawp chu a nin nuam a lo ti, a ri nghal hak hak a. Kha le, eng nge ka lo hawn che hi le? tih pah chuan a duh em em Kinder Joy chu ka pe vat a, Lawm e, a lo ti ve vat. Chhun lamah Saktei hnenah khan zan lama ka len tur thu kha ka sawi a. Zan tin deuh thaw ka leng tawh a, hrilh chiah ngai pawh a ka ngaih tawh loh hi engmah ka sawi loh chuan zan inah lo kal i tum lo mi min ti ve ziah. Zan reh ei kham chuan ka insiam a, ka message tawn a rik rual chuan Saktei a nih ngei ringin hmanhmawh tak chuan ka en a. Mahse, Sangkimi te an lo haw tawh tih thawm ka hria, Chhantea message zawk a lo ni. Chu message ka chhiar zo chu engtin emaw hian ka awmin ka hria a. Va kal a, va zawh chian nghal rum rum mai ka duh a. Mahse, uluk zawk leh ka thinrimna beng daia fim zawka ka inngaihtuah takah chuan naktuk lama kal mai chu ka rilruk ta a. Saktei te in lam zawk panin ka inkhalh chhuak leh ta nge nge a. Ka va thlen chuan a nu a lo awm lo va, TV chu enin eng emaw kan sawi a. Ka va thlen atanga rei vak lo va, a nu pawh a rawn haw ve mai bawk. Saktei chuan Zambawi fapa chanchin te min zawt a. A ngaihtuah thu te sawi ve luamin kei pawhin naktuk lamah an in check up leh dawn a ni tih te chu ka hrilh a. Pi Remi pawhin a dinhmun a tha zel chu min lawmpui thu a sawi. Mahse zan in chu min menpui rei ta phian mai. Chutia a nu meng ve reng chuan a man a men ve reng takah chuan a lo tlai ve leh tawh bawk si nen ka haw ta ringawt a. Zan in chu ka tih thin te ka tih a rem leh ta lo. In ka thlen hnu chuan ka rilru a thil dang awm tlat leh min mawlh tu chu ka ngaihtuah chhunzawm nghal a. Facebook ah Rinsangkimi account chu ka zawng leh ta. Mahse a hma ang bawkin engmah zawn hmuh ka nei lo. WhatsApp ah lah chuan thil thlen hlim a ka message thawn pawh A tlang lo angin a la awm. A hma ang em em a thinrimna ka neih tawh loh avang chuan naktuk lamah ka kal ang ka ti rilru a. Mahse Rinsangkimi thil tih a lo nih hlauh zawngin engtiang che in nge ka chet ang ka hrethiam lo. Chutih lai mek chuan i leng kawi a ni maw tih message ka dawn chu ka nuihpui suk a, kan inbiak chhunzawm ta hrep a. A hma a kan lo tih tawh thin dan ang bawkin a tuka buia kan entir leh chu kan chhuak hma leh pek khawp mai. Damdawi in atanga kan chhuah meuh chuan dar 20 a ri thuak tho. Buia chu a dinhmun a tha viau va, damdawi tlem azawng chu thla thum ei an la inchawh tho. Taxi chuan min haw san leh ta a. Kei pawh Saktei te dawrah ka tlang leh hmak. Ka nuna Saktei a rawn lan hnua dawr ka ngaihsak tawk loh zia hi hre reng chung hian ka danglam phah chuang der mai bawk si lo va. Dawr ka va thlen hnu chuan thil ka in ei puar ta law law a. Eng emaw chen ka thut hnu chuan dawra lan loh tawp chu dika ka hriat loh avangin haw hma a zuk pen lawk tum chuan dawr chu ka chhuahsan ta a. Thui pawh ka la kal hmain Zambawiin min rawn call ta tlat. Mam, naktukah kan haw nghal dawn sia, Saktei kha chu eiah rawn sawm teh, a rawn ti nghal tawl. Tinge naktuk tet tet in va hmanhmawh ve? ka tih chuan Bawia pa a ngaihtuah tawh thu leh a hma lama haw vat a duh tawh thu chu a sawi a. Ngaihtuah chian chuan kei pawhin a awm ka ti viau. Mahse Pi Remi hian a lo rem ti kher angem? Saktei te dawra ka let rual rual chuan Pi Remi hnenah Zambuiin Saktei chu ei a sawm thu chu ka hrilh zung zung a. A, chu rawn ei teh fo pawh chu a chi dawn em ni? a tih chuan a phal dawn lo ni ngeiin ka hria. Mahse chutia an lo ngai der ve te a nih chuan a lawmawm lutuk alawm a tih takah chuan ka thaw huai a. Dawrah chuan ka zu chhuk ta ngei a, tih tur em em a awm hran lo. Thingpui no hnih ngawt ka zuk in hman a, Chhante nen kan titi ta vel mai mai. Hna an ngah lo ni a lo ni bawk nen. Taka Sangkimi chu Chhante an a tih takah chuan ka harh hawkin ka hria. Engtin nge ka hriat loh theih? E, ka va theihnghilh chiang a tlai tawh em le tih pahin ka phone ka en nghal a. Dar thum a pel, ngawi teh thiana ka kal dawn tih pahin ka tho hluai a. Saktei chu ka tlai deuh tur thu ka hrilh mai ang. Kawng a kal pah chuan ka ti rilru mawlh mawlh. Motor ka la chhuak vat vat a, a rang a rangin Sangkimi te in lam chu ka pan ta a. Mahse tum ang reng rengin ka awm thei lo. Traffic jam ah rei fe ka tang a, tlang kawng ka chhuahsan fel ta maw tih ah chuan ka tlan par par a. Chhantea min hrilh ang ngeiin Sangkimi te in pawh an awm ngei tih hriat takin kawngkhar a inhawng dar hiau mai. Zam tak leh huphurh deuh si, chhungril atanga nawrtu awm tlat bawk si avang chuan ka va pan hnai ta deuh deuh va. Zam tak leh huphurh deuh si, chhungril atanga nawrtu awm tlat bawk si avang chuan ka va pan hnai ta deuh deuh va. Kawngka a ka dah luh rual chuan Sangkimi nu hmun phiat chu ka va hmu nghal a. E, nu zir bawih i awm maw? ka tih pah chuan ka lo ka lut a. Lo lut rawh, a lo ti bung hmuk ringawt. Sangkimi a awm em le? ka ti ve leh mai a, awm lo, a lo ti leh hmak. Min chhan danah thil dik lo a awm tih hriat taka a lo tih deuh hmuk hmuk takah chuan a nuam ta vak lo. E, aw le, khawiah nge a awm tal min hrilh thei em? ka zah theih loh chhuah chuan ka ti leh hram a. A u te inah a riak tih zawng chu min chhanna a ni. Min ngaihsak loh chu thuhran min hmu peih lo ni berin ka hria. Thil dang chu min tihsan miah miah a, lo thu rawh vawikhat pawh a ti lo. A tih kher erawh ka beisei hauh lo. E, aw le, ka kal leh nghal mai dawn, chu ei tui phawt u tih leh chhuah ka rual a. Nang pawh le, a tih ri chu ka hre pha. Nu Zirbawi chuan a fanu nena kan inbiak emaw inhmuh emaw a duh lo tih a ti chiang viau. Anih chuan khawiah nge Sangkimi chu a awm ang? A u te a tih chu tunge a nih han zawh leh chi kha a ni tawh bawk si lo. Sana ka en a, dar nga a lo ri tawh. Saktei ka ti sap a, hmanhmawh zet chuan ka let ta a. Millennium ka thleng dawn hnai tih chuan ka call a. Sakte, parking lot ah ka lut kher tawh lo mai ang, lo chhuak rawh, min hmu mai ang, i rawn lut nghal dawn nia, ka ti zung zung a. Mahse, in dawrah ka nghak che asin, a lo ti heu mai. Khai aw, zawhna ka dawng ngei ang le. Aw le, anih chuan Israel Point bus stand pelh pheiah khan lo awm rawh aw. Hei, ka rawn kual tep ka dah aw, ka ti nghal zung zung a. Israel Point ka pelh phei chuan kawng sirah a lo ding a, signal deuhin a rawn thu lut ve vat. Khawnge ka kal min zawt nghal. Mahse boruak danglam a awm palh ka hlo avangin engmah ka sawi duh rih lo. Pawimawh a awm thut avanga ka chhuah thu chu ka sawi ta ringawt a, a awih ve mai aniang chu. Engmah min zawt zui ta lo. Kawng lakah chuan Bawia thil tur lei a duh avangin kan ding zawk a. In kan va thlen chuan tum dang ang bawkin ka nu te an lo phul leh hlut. Bawia pawh Saktei rawn kal hmasak lai ai ngawt chuan a lo harh vang tawh a. An infiam thei ta phian. Zambawi rawngbâwl pui tur chuan choka ah a awm tlang ve nghal hmiah a. Ka nu leh ka pa in TV en pahin Bawia an lo awm bawk a. Kei pawh intifai turin ka room ah ka lut ta rih. Ka va chhuah leh meuh chuan chaw ei an lo peih diam tawh a, kil ve vatin kan chaw ei lai chuan Zambawi chuan Saktei chu an khuala zin ve turin a sawm a. He mite pahnih hi an kum inthlau viau mahse an lo inkawm ngaih hman viau ni tur a ni. Rc i phei chu awm ve se an thawm a na ngawtin ka ring a ni. Bawia lah chuan Saktei chu a ngaina phian leh nghal a, ani lah in naupang chhawn chhaih a lo thiam ve bawk nen. Saktei haw dawn te chuan a la ngen titih leh nghal. Ka nu leh pa pawh an nuih a zang ang mai. Zambuite tluang taka kal tura duhsakna a hlan hnu chuan Saktei thlah turin kan inzui chhuak ve ta a. Kan tlan chhuak deuh chiah tih chuan Zambui khan inte ber chanchin te min hrilh a. A hming pawh Malsawm Hlui a ti ta in ka hria a tih chuan a dik alawm ka lo ti vat a. Ka khawngaih reuh em mai tukverh darthlalang lampang en vang vang pah chuan a ti leh sap a. Ni e tiraw ka ti ta ringawt a. Kan ngawih vang vang hnu chuan tlaiah khan khawiah maw i kal daih a, eng thil pawimawh nge dawr kan khar tawh sia ka rawn chhuk a i lo awm si lova tiin min zawt leh a. Thinrim suh aw ka lo ti vat. Ngati maw? a ti let ha a. Englo, Sangkimi hmuh tumin ka kal a, ka tih chuan phawk zeta min melhin, Engvangin? a ti hmuk a, a lungawi loh hmel ngang mai. Aw, kha kan buaina vel avang khan tu tih nge tih vel leh ama tih darh a nih vaih chuan tiin tawngka a biak ka tum a, ka ti ta a. A ngawi vang vang. Sakte, ka ti sap a. Thil tul lo tak a nih chu, a ti hmak. Nang pawhin i hriat duh ka ring a, ka ti ta ringawt a. Hmuh a ngai tawh lo, i hmuh khan engmah sawtna a awm lo. A hrim hrimin eng nge hmaichhana biak kher a tulna? Nge nangni hi in lo inbe leh tawh a ni maw? a ti ta sak sak a. Thinrim leh lungawi loh hmel zet chuan min melh ram ram. Saktei mize danglam chu a ngaihna ka hre lo ngei mai, ka rin loh dan daih a a dawnsawn avang chuan mak ka ti a. Sawi mai tur min ti haihchham vek. Sakte, ka ti ta ringawt a. Kawng en ngai nen, amah ka en zawk khan ka lakah nasa takin a thinrim tih ka hria. Ka inthiam lo ngawih ngawih tawh. I hmu leh emaw, i be leh emaw ka hriat chuan a pawi viau ang. Kha nu vanga buaina neih kha ka peih tawh lo a ni tih hre reng bawk ang che, a ti leh ta sak. A thin ka ti rim hle tih ka hria a, a nuam duh lo hle. Ngawi rengin tukverh lam a hawi daih a. Heti khawp hian ka lakah a thik thu a chhia ni maw tih lam ka lo ngaihtuah daih. Ka thil tih tum chu thil fuh ber a ni lo tih ka hriat takah chuan ka inthiam lo khawp mai a. Sangkimi pawh hmuh chhunzawm tum tawh lo ila a tha ang. Bakah kan thawmin reh lam a pan tawh tho va. Heti hian tawp mai mai rawh se tih zawng zawng chu ngaihtuahna ah a lut zawt zawt a. Ka tihpalh ka ti ta sap a, a that chu a lo ti ve nghal hmak. Sawi tur a vang duh ngei mai. Ani lah chu tukverh lam a hawi veng veng tawh mai bawk si. Kan boruak chu a nuam hlawl lo. An inzawn kan thlen takah chuan, Zan in chu lo peng kawi lo phawt rawh, ka mut a chhuak, mut hma ka duh, a ti a. Motor atanga chhuk vatin an in lam pan chuan a kal hmawk hmawk a. An in kawngkhar inhawng hiau chu a luh rualin a khar phui nghal hmak. Ka thaw hak a. Khatiang reng renga Saktei thinrim kha ka la tawn lo avang chuan ka awm dan a ti buai ni berin ka hria. Ka inthlahrung viau bawk. A rual khan chhuka an ina len ve ka tum tehlul nen a phal miau si lo va. Eng pawh ni se a lungawi lo ve ngang a ni ang ka ti rilru a. Han luh ve hrim hrim pawh a tha viau a nia. Mahse tuna a awm danah kha chuan va lut ve pawh ni ila boruak a dik lo zo tawh a. A nuin engmah a hriatpui bawk si lo. Kan mualpho vel mai mai ang tih a hlauhawm tlat. Motor a ka thut vang vang hnu chuan kan in lam panin ka inkhalh let leh ta daih a. In ka va thlen hnu chuan haw leh hma, haw leh hma min tih thu an lo sawi a. Zambui ti haw tawh dawn avanga ka len luh tak loh thu ka sawi ta ringawt a. In ka thleng e aw tih message ka thawn a, chhanna erawh ka dawng lo. Mut nan a la hma bawk chi nen Bawia nen kan inawm a. Zambui te a tuk mai an haw tawh dawn vang te pawh a ni ang, tumah chu mut pawh kan tum lo. Chutih rual erawh chuan ka awm a nuam lo, Sakte message reng reng ka dawng tlat lo a ni. Bawia pawhin an haw tur a hrethiam ve ni awm takin mut reng reng a tum lo va. A pu mal chungah nen a pakai tawn kual sek a, kan hlimpui phian. Zingkara sumo chhuak tur a nih lem loh avangin mut kan hmanhmawh lo a ni pakhat a. Kan meng ta hrep reng a. Kan mut meuh chuan dar 12 a ri a ni deuh mai. Ka mut ve tak hnu chuan Saktei chu muttui tiin ka thlah ta hram a. Chhanna erawh ka dawng lem hlei lo va, mahse biak tur a awm lo chu a cover thlak dawn lek lek thei. Mam, chaw ei kan siam a nia, i harh em? tia ka kawngkhar beng ri dawt dawt thawmah chuan ka harh hlawl a. Thawh ka hai chu lo niin ka pindan chu niin a lo chhun eng kuar tawh a. Hmai tuai puatin ka thu chhuak vat a. Ka phone chu ban nghalin ka message dawn erawh chuan min nuih tir ta suk mai. Good morning, nizan kha ka tihpalh lutuk. Ka thinrim thut a, ka in control zo lo ni berin ka hria. Bakah ka period dawn hnai bawk nen ka thinchhe ve mah mah a ni. Tihpalh aw, Sakte message chu vawi hnih ngawt ka chhiar a. Ka tihpalh a nih kha, ka tho chiah a, chaw kan ei ange aw tih a reply vatin zang zet chuan ka tho chhuak ta nghal a. Zambuite ka thlah dawn tho avang chuan engmah han hmanhmawh em em chhan tur a lo awm lo bawk nen. Chaw ei khamah pawh chuan eng emaw sawiin kan la ri ve laih laih a. Bawia hian kan inchhung a ti nuam ber mai. Pathian zarah a damdawi ei a lo ngeih hlauh bawk si nen. A dam tha tih hmuh chu tu pawhin kan hlimpui em em vek mai a ni. Sumo chhuah a hun hnaih tawh avang chuan Bawia chu a pi leh a pu te nen kan inkhawtah chuan an inchuk nui uar uar a, an inchuk nui uar uar a. Dam zel tura inchah mawlh mawlhin kan chhuahsan ta a. Saktei kha thlah miah suh aw, Zambawiin a rawn ti hlawl erawh nuih hak pahin teh tawl chuan ka lo ti let vat a. A nia lawm a fel reuh em mai, a aia thu tak deuh zawkin Zambawi chuan a ti leh a. Ni e hunin a la hrilh ang chu tia ka lo chhan let takah chuan ani pawh a nui hak a. Chutia kan titi a chhunzawm mawlh mawlh lai chuan tun maia kan tlan pelh tak te khan ka rilru an rawn luah nghal. Saktei leh Anthony-a Millennium Gate-a an lut dun tur chu ka hmu zuai kha a nia. Eng thil nge maw an tih duna an lo inzui leh tak ni? Mam, Zambawiin a tih chuan ka ngaihtuahna atangin ka harh zawkin ka hria. Ka sawi kha i hre na nge? Zambawi chuan a ti vat a. Thil dang ka lo ngaihtuah daih, eng nge i sawi? ka tih chuan, Engmah a ni lo, kan tlan pel tawh, thil ka kawh hmuh ang che ka ti a nia, a ti vat a. Tichuan ramhlun pawh inkhalh thlengin sumo chhuah hun thleng chu ka nghahpui a. An chhuah dawn takah chuan Bawia nen pawh kan inbai bai lawp lawp mai. Chaw teh reuh chu ka ngai dawn hle a ni. Ngaihtuahna la pengtu pakhat an awm tawh rih loh takah chuan Saktei te chu mitthla ah a rawn lang a. Tlawh kawi ngei tum chuan kei pawh ka let ve ta nghal. Motor ka dah fel zawh chuan Saktei te dawr lam pan vatin Anthony-a a awm leh awm loh chu hmuh ka chak zek zek a ni ber mai. Mahse an dawr ka va thlen chuan ka hmu hauh lo. Saktei leh a nu chu an lo awm a. Saktei pawh nizana a awm ang chu a lo ni tawh bik lo. Ni lo, nizan khan a thinrim hle a ni tih a hriat tawh lo hrim hrim zawk. Pangngai taka awmin kei pawh chu ka thu khawmuang ve leh te te a. Rei vak lo ka thut hnu chuan kal mai ka tum avangin Saktei hnenah a nu hriat loh chuan min lo thlah dawn em? ka ti sap a. Nui ver verin aw le a lo ti ve sap. Ka chhuah rual deuh thaw chuan, Nu ka chhuak lawk aw tih leh Saktei chuan min min rawn zui a rual a. Ka bul a rawn thlen rual chuan ding datin ka kekawr ipte ka zen hmasa te te a. Ani pawh ka bulah a rawn ding ve nghal zat. Enge an thuni nen khan in tih ka lo ti deuh nghal bawlh a. Uluk taka min en hmasak takah chuan min chhang tura mitmei zeuhin ka en ta kar a. Aw ka nu thil tur a rawn keng a. Ka lam a nih kha, nang hi enthlatu rawih i nei te hi a ni lo maw? min tih zawm zat. A zawhna chhang ta lo chuan eng thil ka ti leh a. Saul, Anthony-a nu te leh ka nu te hi thian alawm an ni, i awih na nge? a ti a. Chiang zetin ka mitah a en kalh a. Chhanna ka pek tak lovah chuan, I awih loh leh ka va la dawn a mi? a ti ta sap a. A ngai lo ve, ka kal phawt ang, tih pah chuan amah ngaichang eih lovin ka kal ta nal nal a. Ka thinrim em em vang pawh a ni lo, ka thik vang a ni che em tih pawh ka chiang chuang lo. Mahse kha pa nen khan an inhmuh teh fo hi ka duh lo a ni tih hre ve rawh se. Dawr ka thlen thlak hnu chuan Chhantea chuan, Kar leh a ni tawh a nia, tih leh ka office a rawn luh a rual a. A lo hnai tawh kher mai. Aw le, a tha alawm, khami ni kha chu dawr kan khar rup dawn nia, ka tih chuan a awih loh hmel ngang mai. Kha hei, inneih lawmpuina ni pah nghal che, tih pah a envelope-a pawisa ka dah vek tawh chu ka pe a. Chhantea pawh a inthlahrung duh bik thak lo. Envelope chu a ban vat a, Hei chu a tam i ti lo mi? Ka hlawhpun i la ngai bawk si, a tih zawm nghal hmiah a. A inla thutak ve em em leh nghal. Lo lungngai lo phawt teh, nin hmel taka ka han ti vel chu a nuih a za ngang mai a. Envelope chu a ak tha hmak a, lawmthu min hrilh zawh hnuah min chhuahsan ve ta nghal a. Dawr kan khar fel hnu chuan haw nghal mai ka tum a, a chhan pawh Saktei te a ni te ina chaw an ei dawn vang a ni. Saktei ni te in chu ka hria, a hmaah Sakteiin an awmna lai min hrilh pawh ka la hre thei. Mahse anmahniin thlah an ngaih loh thu an sawi tlat avangin ka tum buai ta ting lo va. In lam panin ka haw ta zawk a. Kan in ka thleng dawn hnai tawh tihah chuan ka phone a rawn ri tawng tawng a. Mahse ka number hriat ngai lo a ni ta tlat. Hello, ka ti vat a. Min hmuh duhna i nei em ni? Sangkimi aw ngei a ni. Ka beisei loh tak ni mahse ka inngaihtuah fim thuai a. Aw, hriat duh ka nei, ka tih takah chuan Peter Street ah rawn kal rawh, u Chungnunga te in kawtah, a tih takah chuan thil dang ngaihtuah tawh set set lovin Sangkimi u te in lam chu ka pan ta a. Sakteiin hmu tawh loh turin min duh tih pawh ka hria. Mahse tuna ka kal hi ka hrilh a nih ngawt loh chuan a hre chhuak dawn chuang lo bawk a ti rilruin mahni ka inthiam pah mawlh mawlh a. Sangkimi u te in ka va thlen chuan pawna Sangkimi lo ding ngal chu ka va hmu nghal. Motor park rem te te in a awmna lam ka pan thuai a. A bul ka thlen rual rualin tu tih nge ka ti nghal ta reng bawk a. Mahse Sangkimi chu a lo nui suk. I hre duh tak zet a maw? a ti leh te te a. Kei chuan, Duh teh reng mai, i tih a ni tiraw, kha video kha i theh darh a, chuan ka tih mek laiin, Ngawi teh, thu tawp rawn sawi nghal ngawt suh, tiin min lo pawt chat a. Ka tih a ni lo, chu chu hre rawh. Tumah in ka phone an la khawih lo va, an khawih ngai bawk hek lo ang. Ka zahawmna ka hloh phah thak theihna video chu engvang tehlul chuan nge ka tih darh ang? Maw? Zahna hnungchhawn tuma phaia kal te kha ka ngai nang. Ka tih ni se, chuan hei hi lo hre rawh. Ka tih ni lovin kha hmeichhia ngei kha a ni e. Kan pahnih video theh darhtu ngei chu i bialnu kha a ni tih lo hre dawn nia. Thinrim zet chuan a ti nghal hmuar hmuar a. Chhunzawm zel tur.